Dimas le anupui uina te chuan an fanu boral to rania mule an du awangin jailai kang manga in thoi an lo tuma chu thil chau chu an fanu an mule theina ani ti hria in she tak chung chuan in thoi na chu an trana jailai kang atana an mana naute lem lu atang chuan lekha them an la chuaka chu lekha thema thu in ziak te an chhir lai chuan jailai kang atana an mana naute lem chu alo chetawak wak maya makti taka an en reng lai chuan an hnunglam thimjinga tang chuan an fanu rania tapri an cheta a rania chuan engma a mu theilo thu lo soin Dimas chu rania o lo chuana lampan chuan akal ngala room chung thimjinga chuan ramhoi chuan alo potlut ngala relo te a chuan Dimas chu room atang chuan lo chuak le in alu chu nunglam hoin alo in vua wina chuan a hlawin chet po chengam to lo chuan a pasal chu a thlir renga Dimasa chuata atluk nu chuan jailai kang po chu atlu ve ngala Adrian te chung ko chu in ti hlim turin an chuak hawa an fanu ni ki chuan chu munna an hruai ve awanga a thin rim thu alo soya Adrian chuan relo te a college akal to don awanga chung ko kima chua a har sa to thu te chu alo shila Niki hi Adrian a famasa ani a Niki le apa nu pui Sandra te inkar hi a thate chiam lova Niki chuan Sandra in mundanga lekhazir aphal saklo wang te chuan a thin rim thu alo soi ve poka Adrian chuan thin rim zetin Sandra nen chuan kumsom lai anin nei to thu le Sandra chuan anta na thatur chau angai tu thin thu chu alo soya chumi nu chuan Adrian chuan Sandra hena chuan Niki ne na anin biak to thu le a thu po azom ngei arin thu a hrila Niki naw kinan chu ramlama kalin tuipui le a chevel te chu thla ala kuala Niki chuan tuibula kallo tura ati nu po chuan kinan chuan ngai poimo lo zetin a thil ti lai chu a chhun zom zela Niki chuan toilet ta akal lok tur thu le chulai munna lo omreng tura a hril nu chuan akal san ngala kinan chuan a phone camera tang chuan a hnunglama thil engamo loading ve reng chu a letel tatlat maya fiatuma a han en chiang chu engma a hmule ta chuang lova chuti lai chuan mi pakhat chu tuya tanga lo chuakin kinan hena chuan khothim ma a chulai mun chu san tur chuan alo ti a kinan chu a chung te omna lampan chuan akal ngala ma se a phone camera atanga a thil mu ang chu a hmule ta thut maya man mo takin atlan chengala apie loka chuan nautelem achara chumun chua sana tumlai chuan thil engemo in lopotin abozui ngalani Niki chu kinan akol tlang thei mai lo wang chuan aril ru aha hle a anawa kalsan na huna te chuan wakalin a mu mai lo wang chuan anu le pa te chu a hril ve wata anu le pa te po chuan an fa pa chu kol ngal antuma ma se a phone chu aloin switch off to a ramlama anjon nu po a an mu mai lo wang chuan police an shil ngala kara an chuan holai chuan Sandra chuan Niki thiam lo vekani thu lo soin Niki chuan thin rim zetin kar chu a chua sana Adrian chuan Niki chu wa zuin a thiam lo ani lo thu le anaw po anjon mu tur thu chuan a nema chuti lai chuan case boy pui tu police Majid chu lokalin Adrian chuan kinan an mu top na mun te chu alo shila Majid chuan an la zon mek thu le an fa pa chu athi to ni a angai thu te chu a hril ve boka Adrian chuan thin rim zetin an fa pa chu ala thi lo thu le abo na atanga darkar tampo ala liam lo thu te chu alo shila Majid chuan dan anga thilan kalpui zel tur thu le an chung ko chuan a chen na in lama chol ha dam ri tur chuan a som boka inan wathlen chuan Majid atupa Faisal chuan alo moka Majid chuan atim ten kinan chu an la zon zel thu shilin an ni chu hadam taka lomu turin ati a zanan mutnu chuan Sandra chuan kinan o chu hria in alo thang har hlola
ma maya chuan kinan chu lo dingin kinan chuan rap zet maya alu avir kwal tir nu chuan thimjinga chuan atlan lut ngala atuka chuan kinan chu anjong chunjom le a rama chuan in pakhat mu in chu in a meichia lo saija hnena chuan mibo anzon thu an shila faisal chuan tuin tur an momo thu le a ina reilo te chol hadam ri chu adila in chungan lu nu chuan sandra chuan saija hnena chuan an fapabo anzon thu ashila ro sur mai theidin huna adina wangin niki le faisal te chuan let mai tha anti a niki chuan anun hena chuan karla tura an kalhlana chuina chuan lo omri tura ti in saija hena chuan motor lu thena kong a omem ti azot boka motor lu thena tur kong a ko mun hu chuan an chuak ngala kar omna an thlen ma chuan niki chuan application pakhat mangin ana phone omna chu alo zonga anomna atanga hlawak lowa ana phone omti a hriata wang chuan man mo takin phone omna lampan chuan an tlan ngala thuipo an kalma chuan nautelem an vamu a niki chuan chulai mun chu signal lo chuan ani thu soin faisal chuan thil thalo zok an to lo nan chulai mun chu chuasan wat alo rota niki chuan nautelem chu police ho mu tir turin abeka akhung ngala an malok kwa chuan anawin phone a thlau ni a arin thu soin azen ngala ma se chunglama tang chuan thil engine mo polu alo tuma faisal chuan lo tan pui vatin akut chu an phoi thei ta rama chuti lai chuan thil kwa tang chuan mel rap zet main lo bi in man mo takin an tlan chengala kardana chuan Adrian po alo om to a Adrian chuan an thil ton te chu lo zotin anu omna azot boka niki chuan rama thil rap zet mai an mu thu alo shila Sendra an shroi nu chuan chulai vela chenghol chuan an fa te chu in chung lama man mo takin an lo lu tira Adrian chu police station na avakal le a majid chuan nau pangbo case tam tak an boi pui to thu le atam jok chu kidnap an ni thu alo rila nau pangbo ho chu nitlak nu a an bo thin thu le then khat chu nau pangbo ruang an mu nu loka an bo vele mai thin thu te chu ashil boka chumi nu chuan niki le faisal te chuan faisal thian pa rama chu video call in an bia a rama chuan nautelem thalak an thon chu jailai kang ani thu le in thoina atana an man thin ani thu te chu ashil boka faisal chuan niki naw bona lai vel chu chulai vela cheng ho chuan asrang nia an ngai thu le naw pang tam tak an bo to thu te chu asoi boka chulai vela kal thin te video a chuan thilmak tak tak alolan tel thin thu te chu asoi boka zanlama chuan sendra chuan pon lama chuan thom engemo ashele a ava en fi chuan engma a mulova niki ruma chuan valutin niki chu puan avasin thatira chuti lai chuan a phone chulori in niki chuan alola ho man lo thu alo shila niki khumamu blanket asin tir chu awa hlim le a ma se tuma an lo om to lova sendra chuan a hlau hle a api lok ruma chuan kinan chu mu in abula wathlen ma chuan kongka chu aloin khar le a kinan rakri a hriata wang chuan ruma chuan valutin kinan chu ramhuain alo man beta sendra hlaulu tuk chu nikho shelovin atlungala alo harnu chuan Adrian chuan bedroom a nikho shelowa atluk thu ashila sendra chuan bedroom a kinana mu thu lo soin Adrian chuan athu soi chu aring lovin a chauwang ni in angaya niki le faisal te chu police station a kalin chulai vela naupang bo chungchang chu an lo zir chianga naupang bo masaber chu ingi ni in kumsom nikalta a bo ani a an thalak te an enkol nu chuan naupang ho ruang omdan chu a in ang vekti an mu a majid le atim te po chuan mi pakhat sarno an va mu a sarno hi kinan bo ma a hotura ti tu kha ani a sarno chuan khothim ma a hotura ati thule thildang engma a hriat lo thu chu alo shila chuti lai chuan Adrian chuan sarno ina chuan afa pa jacket chu alo mu chuaka
Adrian chuan sarno hena chuan afa pachunga chuan eng thil nge ati azot ngala sarno chuan innam hnoina anei lo thu soin tlan chiat ngal mai atuma ma se police pakhat chuan alo man shrama police ho chu beiletin tal chu atum lai chuan masjid chuan ake a alo kapa masjid chuan phone call dongin ruang an char thu an lo shila Adrian te chung ko chu ruang da na chuan an vakal ngala masjid chuan ruang chu a en fia to thu le mei cheno pangani ti alo shila niki chu ruang da na chuan vakalin ruang chu no pangbo ho thalak akol nen chuan a en mila room chu asana tumlai chuan anaw o chu asheta a o chu abek chunga tang chuan lo chuak ni in asia a abeka naute lemada chu phorin abula ruang in khu atang chuan o a hre chun zom le a ruang khu na a han hlim chu anaw na tur thi buai mai chu mu in ramhoi chuan a shoka alo rek zuya atal chu nu chuan Faisal po lokalin athil ton te chu alo shil ngala Sendra po saija muturin awakal le a saija nena chuan afa pa e tur chu pe in afa pa in chu mun alo paltlang ani chuan e tur chu lope turin ati a chuti lai chuan apum chu alo na tawak maya saija chuan in chung lama chol ha damri turin alo ti a chuti lai chuan Faisal le Niki te chuan police station a chuan nau pangbo ho bung ruat chu an lo enfi a chung bung rozinga chuan an nautelem char ke thempo chu an hu chuaka nautelem luwa chuan lekha them an hu boka chu lekha them chu jailai kang in thoina thu cham alo ni a chuti lai chuan police ho chuan ruk ru an lo hroi lu ta police chuan Niki le Faisal chu pa chu lo veng lok turati in a chua san le a saija chuan Sandra hena chuan afanu ingi nen chawa an khosak thin thu chu ashila Sandra chuan ingi chu school kalin athang boem ni ti alo zota saija chuan school na pangdang ten anti duda thina wanga school po akal theilo thu chu alo shila chuti lai chuan Sandra chuan saija room lama chuan kinan o chu a he chun zom ngala saija chu room lampan chuan akal tawata Sandra chuan afa parubo tu chu saija nge ani ringin dokana chemte chu a chu ngal wata police station lama chuan ru chuan Niki le Faisal te chu alo ti boive chen boka Faisal chuan thinrim zeta ru apan lai chuan dokana naute lemanda chu alo ding ta thut maya makanti in an hlau hle a room light po chu alo thim zuya relo te a chuan naute lem chutlu in ru chu arak ta tur maya Niki le Faisal chuan ru chu abauti an shengala anaw o asheta wang chuan Niki chuan ru an phorna lai hun chu avapan naya Niki chu hundang daya an lo potlut ta thut maya Adrian le police ho po chuan sarno chu ram hnoya hroin kinan omna chu zo chu ngei an lo tum ve boka sarno chuan no pangru tu ani lo thule ram huain ala boni a arin thu alo shila a in pon mailo awang chuan an soi sale a Niki chu hundang daya chuan omin ru chuan thil khuara atlatur chu alo danga ru chuan anom na mun chu lo zotin Niki chuan a hriat big lo thu in alo changa chuti lai chuan Niki chuan anaw o chu a hre chun zom le a o an hriat na lampan chuan an kalta zela Sandra chu saija ruma chuan valutin afa pa kinan omna azota saija chuan kinan chu afanu nen anin fiam mek thu alo shila saija chuan afanu ruang chu ada tha alo ni a afanu sam chu a khui chun zom muala saija fanu ingi hi athang duang hle a apian phunga wangin a school kalpui no pang ho chuan an musitin anti du da thin hle ani ingi riluna chu tuya zuang thla in a inti hlumta a ingi chu no pang bo masaber anga chinchia ani a saija chuan ingi ruang chu tuya tanga la chuakin aruma ada a sarno chuan saija chu zailai kangata na an man nautelem chu pe in afanu tharau a ko kirle theiti a hril boka
sai za in gi tharau a ko kir nu tang chuan no pang tam tak an bo ta ni sanra chuan sai za chu afa pa omna azot non le a sai za chuan afa pa chu a bo len to tur thu in alo changa sanra chuan niki chu a kol wata niki phone chu faisal chuan lo pick upin sanra chuan kinan kidnap tu chu sai za ani thule arang thei ang bera sai za ina local tur chuan ati boka niki te po chuan in pakhat an wa thlenga chuta chuan naupang ruang te alo let rum maya kinan o chu rechun zom le in abul maya chuan kinan po chu an wa mungala chu mun chu san an tumlai chuan ingi tharau chuan alo beile ta thut maya ingi chuan rugru chumanin athat ngalani in chunga chuan niki le kinan te chu an luta chuata jailai kang lo om chu an char ngala jailai kang thu cham an chirlai chuan ingi pona tha tumin alo pan nai vezela niki le kinan te chu sai ja ina chuan an lo chuak ta hlol maya chumuna chuan senra po alo la oma kinan chuan thil engma alam hu theilo thu alo shil ngala mase relo te a chuan thimji nga tangin ingi chuan alo potle ta thut maya niki chuan ingi luwa chuan jailai kang chuan achua chuti rual chuan ingi chu ring takarakin abo zui ngala saiza thinrim chuan niki te nu fa chu alo beve ngala senra nau pailai tilhum sakatum lai chuan faisal chuan nikho relowin alo siama chu mun chu san tuma kar an chuan lai chuan saiza chuan alo la zuya niki chu lo be ngalin kar chunga chuan anin sual boita a ma se niki chuan saiza chu athat thei ta rama atuka chuan majid chuan saiza ruang chu en fi in senra nena chuan athi dan te alo zot chiang boka mejit chuan saiza ina saiza ifanu ruang ulukta ka von that an mu chu thule an phum to thu te chu a hrila adrian te chung ko chu anin lampanin an ho theita a ramlama tang chuan sarno chuan jailai kang kengin alo thlir zui vung vunga